ลุมคบใหม่วันจูทอร์ชไลท์เสียมหนาก็ทอกลุยกันละตัวเลี้ยวกันเอ็นชินังให้ทอร์ชไลท์มาสาขานิตาให้พอให้ทอร์ชเท่านิตาให้ก็มดีนะฉันจูให้เตียกตินะฉันจูให้มีแบตเตอรี่และให้มีแบตเตอรี่ค่ะก็ดูทุสามินอย่างนี้power sang lawa adai rei lo deuh hleka luia kalin ina te chuanin a zia thawam aro chu lui tak hianin a zia theimeu lo tuia hianin battery hi he riawa chuwang chuan hei hi misho ka cha 2000 mAh anita hei mAh ka hrelawa hemi hei hi 750 mAh anita ti chuanin 2000 mAh hei zawk hi ta hian ka vuah ta ni ti hian wire hemi wire sen helai ka zom hi atira chuan ka hmang ta ka zawk katian ka zom mai ta a battery a chhunga battery hi ka phoya ti chuanin a dai rei ve phian maya amaro chu hei pawh hi ka du thula sam lo deuh hleka pin hetiang pin hi ka hmanga a in zom nan khan du hun a phoi thei turin amaro chu a lok ber bur lu tuka permanent ka siam ta daya ai dai rei turin hei power bank ten ka thlun zoma hei ta hian ti chuanin ta hian ka thlun zom ta power bank hi 20000 mAh ani ve thung ta hei ti chi re khop mai lo ti ve chin ro dai rei ania power bank ina charge nei chung chu eng tho don ni 750 mAh kha hei hian ka thlaka 2000 mAh in ti chuan ka du thula sam lo chewa 20000 mAh ka hmang to ni a dai rei tur anga yang hei pawh hi lo thak a hmang tur chuan a dai rei ve khop maya he torch ve torchlight panga hi ka hmang meu to lawa lui kal chu khat deuh to a phaya kan oma ka kal zewa amaro chu engeni in lama hianin inverter kan nei to thawang hian hei charge mek hei hi mana khat to a chuwang chuan ka keng ta ni luya enrona turin luya man tur bikin hei hi ina chuan man rem don to vak lawa a hnok deuh hleka a chan chu hei hi a loka a rit ve rewa luya ro chuan bag kan a thin thaw wangin bag a kan khunganga hei hrui a sei thokhat viawa du tokin a hoi kwal thei bawk ani hei ro hi chu ta hianin tukhum lama hei hi a awm dawna kan hmang du ani chuan hei pawh hi ka du a in ala lok hret amaro chu battery hi nia hei ai sei hi wire om se chuanin ala siam thei thaw a bo dei thein amaro chu naite han ban mai ipte a bo dei kha ai kha chuan hetia han te pawh hi hetia han buah te pawh hi thla ka ol sam ve mai hrimhrima kan siam ve ni lui kala cha kom to khop mai hei enge an don ni torchlight modi na ka thok ani voin chu lui ka khat sia lui kan kal thei meu lawa lum lutuka lui kal cha kom khop mai hei te hi ni mai hei wire ka zoma khati zong kha voina kan na tho ani